Clear tu te chỉ phải lấy về câu lấy hồi là tung trung hạ chuan cũng sáng thì sớm thì palian thì chua amaran thì chữ gan clear hồ về đây đó là đi he film hi Indian Army Major Mukund Varada Rajanat chanchin nania India Sipai Huaisen tak mai ni in ramtana anun na alhana wanga India choi moi na sang asoka chakra adon chungchang tarlan na film mani Major Mukund anupui indu chu asoka chakra dong turin New Delhi lampanin thlona alo chuang meka apasal nenan limlai ni te ngai tu mek India Sipai camp pakhat Kashmir mi chu halo langa July Hmuhnawm chuan Sipai tam tak chu halo omin July an ho tu Major Mukund le mirang te chuan in film na hanlo ma chon meka chudilai tak chuan misul te chuan aron kap ta an kem chu hel ho chuan aron bei thut mai Major Mukund chuan ana ho te chu che dan tu rashil nga jung jung mai nei ani chuan liam tuarin Sipai te chuan an zona damdoin lama chuan an dalu zui Mase Dr. Chuan thi sen chu Alemani ti riat ta ka Major Mukund chu ron tho chu ka hanui hok hok mai chu thil chu an Sipai te ho an prank na nia an Sipai te chu mel ma ten ron bei thut sela eng tiang nge an om don tian en chin du wanga chu tianga ti chuan ne Major Mukund chuan a che thalo deu te chu a hawa a che thadeu te chu a fak ve bok in bena tak tak po chu lo thleng ma sela an ma chon zel dan tur chu Major Mukund chuan a ril fi hloma ti chuan an autte ho chu a fui phur pon lama tra ron bei der tu te po chu haron luta lim tak chuan an au rol ta dual dual mai ne Ani ho chu Rashtriya Rifles an nia helbe tu ravi ka duan an ne chuta kek chu ron la chukin an ho tu pakhat sar mithuna an ti mai chu kek chu an bara kek chu an mai chu an hloi pherta vek mai chumin hu chuan an commandant Colonel da Bas chuan Mukund chu ron bia akma a parliament be to tu Afzal Guru chu Tihar zelan khai rum to thu ron rila avoina hmuna chuan JEM commandar le helpol tam tak chu aron kal ngeya arin thu Colonel chuan Major hena chuan aron ril chu huna chuan an midu Altaf Baba po chu aron kal ngeya rin thu a soiboka ti chuan India Sipai te chu Altaf Baba mantur chuan a in pu cha ta ne Any visual of target. Andi nang ein hel ho chun ron kala hanzinga chuan Altaf Baba po chu haron telve khiu mai India Sipai te chuan Altaf Baba chu manan tuma a motor po chu an hual theya ma se Kashmir mi pui tam tak mai India la ka hel te chuan lung le man rom ang chuan India Sipai te chu aron beile tatlat maya an tumangin Altaf Baba chun man thei talone India Sipai tan ra thum keng velo civilian ka ngot thuom silo Police aron tlenga police ho chuan lathi charge main chung mi te chu han let thea masen mi du ber Altaf Baba chu atlan chu thlat mai mi puizia pakhat Mohammed Latif chuan Altaf Baba chu angai san zia te hrilin hum himalo tum vena sale ti chuan Altaf Baba chu an man thei lo zui ta chu tingan chena chuan thla te chu lain chung thil chu pi indu chuan muin chung takinaen Mukunda pian lim malo langa apa chuan Aminga chuan Mukund saktur thu asoya chumin hnuwa chuan indu chuan ain ton dan chu hasoi chun zom zel Madras Christian College indu tele Mukund te chu han lut howa chu hun chukum sang ni le pali khani indu chuan MA communication a thiam berni na hawa chu wang chuan an miss chuan inter college cultural tel turin ani chu aron kok ta chat mai an senior Mukund nena in report tu rati ania chumi tum chu Mukund nena anin mu masak berna chuni aron roi tuin model langa indu chu soyawang chuan Mukund chuan indu chu mu model adum viwa ma se mu model lei theilo Mukund chuan indu chu han bel ching vela a fashion te chu angai na zo ani lemlo mi pakami sa have mai boxia atira chuan Mukund chuan indu chu a tho pui chang vak lemlo ani ma sen ho tu tenan ti ve mi wangin Mukund chuan indu chu stage a chuan a ko chhota indu chuan stage chu ani dik taka chuan a hlawa chu thil chu Mukund chuan ti re tu mani chumi hnuwa chuan Mukund chuan indu chu catwalk te chu hazir tir vela ti chuan an pahnih chuan an ti tur chu han ti dun fo tamaya nasata kan in zirtir hnuwa chuan inter college cultural festival chu haron thlengta a chuta chuan indu chu rempa chuan aron kal chu ve ta ni a chevel chu Mukund chuan muin chelo wati ta hle mai
Chu mizan chuan bitsa meite chemin a in tilima midang ten kalkian to nuwa chuan mukuna bula chuan indu chu vakal indu chuan azir tirna wanga thataka ati thei wang chuan mukun hena chuan lom thu a hrila mukun po chuan voin khani chelo hle mai alo ti ti chuan an pani chuan ti zelin an chung ko chanchin te an chanchin sang te chu an in zota a in kara chuan in po na hengmodang lam takom chhota ne mukun chuan sipai atan adu thu chu soi chuka sipai passing out pare ta muwangin sipai atan ve ngai chu mukun adu thu sa mani phata army room sorry ഇല്ല ഞാൻ എന്ത് ചെയ്യും എന്താകുന്നു ഒരാളെ റാമ്പില് ജയിക്ക് വെച്ചിട്ട് സാമിയെ വേണ്ടിയിട്ടേ ഇരിക്കാൻ Mithen khat chu an hon don awangin indu po chun hon ve tuma mukun chun na lo chela hon puya chun a somta ti chun an pani chun in kai ta real mai chumin hu chuan mukun chuan indu chu anin lama chun ron thla ta ne an voi khatna te hani boka an lai dun hle Nakina chun indu chu in chunga chun tlan lutin balkonia chun ron dak chuk leya indu chuan le khathem hi mukuna bula chun ron vom thla mukun chuan lo anin indu phone number ania mukun po chuan indu number chu call ngalin an number chu anin pedun tane chumini atang chuan tu bo le perek paper le printer pen le lekha punang main ain nai chota mukun chu sipai officer ni turin a interviewa chuti line indu chuan biakin lama alo tong try pui ve bok leadership kodutha battle zone la enna mari idhila irka raja oru step da nagarvar modala nani pasar interview zone hu chuan mukun chuan atlin thu chu indu hena chuan ron rila indu po lo lom ve hle mai chumin hu chuan mukun chuan indu chu an ina chuan a hruaya anu chuan indu chu alo lom te chiam lo achan po mukun chu afa pamalania sipaya tanatuma anu line sipaya mukun chu tanglo sedu hle si chutakara anni ne na sa khoin ang hau lo indu chu mawata chuna du thailo ane anu chun sipaya tan chuan aron ho thei mai don lo ti asoya chutiang ani wang chun sipaya tan a phal lo thu te hasoi boka chol chung chang te an soya training how tak zet maya paltlan don thu te han soi ta kha chuan indu chuan mukun hena chuan cholte nei ve thei don lovem ni kum khat don training don sia hati chuan mukun chuan kar khat chungin Sunday chu kan chol ve dona chumi ni ai ro chuan karon kal thei don lowa ma se atlo tu te chu lu min phal sak don ani chuwang chuan iron kalanga yang hati zau mai ti chu kum sang ni le panga April ni riata chuan officer training turin mukun chu training center a chuan lu ta antlan lai atlu chu mukun chuan poin atnu fum pha bika amera chuan hotu pa chuan chu thil chu adu zong takalo ni mukun chu a fak pha ta zok Safety and welfare of your friends comes next. Sunday alonia indu churon thleng ma hle mukun poron chuka ഇത് എവിടെ പിടിച്ചിരിയ നമ്മുടെ ഇത് സാധനം അതാണ് mukun chu indu ngeng chuan alo mu hil chuti lai chuan anu po churon thleng vea anu chuan chu thilap mu chuan alom lem lo hle anu chuan tifin aron kena wangin reilote chu chun ai chuan an chol komuanga chuti lai chuan mukun le indu te chu indu takin anom vela anu chuan angai thelo view mai ne mukun chuan indu te chung ko chu mu ve adu thu soya indu chuan apa hna chuan mukun ne na ai ngai zon chung cha chu hril adu ta ti chuna pa hna chuan indu chuan mukun a chung chang chu ha soita mukun chu sakhodang be mi ma ni sela indu pa chuan apom thei zel amero chu sipai ani ti hriat ta kha chuan indu pa chuan apom thei ta tlat lo achan po indu pa chu doctor nin sipai doctora alo trang to thrina sipai ho khosa zia hria chu wang chuan sipai chu mak pa adu lo ne chung thu a hriat chuan a u chu alo ter at mai indu chuan u pahnia ne ya a u pakhat zok ero chuan a tui pui viau chuti lain pakhat zok ero chuan mukun chu du lo ne indu chuan apa chu chan be sei deuh chuan a vena ma se apa la chuan indu thu soi chu apom pui ve theilo a chan chu sipai mak pa adu lo ne chu thu chu riruna fe chuan indu chuan mukun chu hril turin an training center lama chuan aron kal le ta chu mini chuan mukun te chu passing out paret turin anin buat saya an chung te po an lo kim hle tuna chuan indu chu mukun nu po chuan adu ve to hlea
Tuna chuan mukun po sipai officer tak anita kun sang ni le paru mars ni som pariat chuan passing out paret chu han zota hlim takin thlate han la howa an zinga chuan indu po chu hatel vea mukuna nu le pa po chuan mo chein an chei to ne Christian biakina chuan indu chu halloween khoma chuti lai chuan mukun chu ron kal mukun chuan thilpe ka pek tur thu indu chu shila biakin chu nga nge chuan mukun chuan indu chu in huala jung bun chu hapetane இருக்குன்னு ஞாபகப்படுத்திட்டே இருக்கிறதுக்கு ஒரு சொல் இது வேற என்கேஜ்மெண்ட் தான் ஜார்ஜ் வகீஸ் பிளெஸிங்ஸோட தான் நடக்கும் Tichuan mukun chu apo sakal turin achung te chuan rail station a chuan an vatha chulai chuan anu chuan trap deuh purin mukun chu tha ati taw deuh vela relo te indu po chu ron thleng ve bok chuta chuan indu chuan ama a hriat reng thena turin mukun chu athalak chu peya kol thareng turin ati rel chu hun alonita mukun chuan achung te le indu chu atha ta kohar takin anni pani chu hain thari ngai ta ni நைனா ரொம்ப டார்ச்சர் பண்ணாத India le Pakistan in rina line of control alo langta Chulai ram ri chu India sipai te chun uluk takin an venga an ho tu te chuan an ma zon chu him taka veng him turin an nau te chuan fui train Line of control. Haven't the entire military career khan anubhavam. Zan ka chu mukun le a thien pakhat chun deutia chu zan re taka an deuti lai chuan a deuti pui pakhat chuan thoma nei lo tlat mai mukuna ngai thalo chuan a deuti pos chu vapana chuta chuan a thi ni ti va hreta chuta ama thatu ni ngei turarin pakhat chu muin aka thu top maya Amazon net chu alo chat huo mai bok Very, very personal. kum khat le chan ve line of control lama ha duty nuin Madhya Pradesh indoor lama chuan mukun chu duty veta training center a anau te chu training a petrin ani nikhat chu mukuna te na chuan indu pa le a unau pa chu han ro lang ta hlol mai indu pa chuan mukuna pat le anu hne na chuan anin kar chu ti to mai thra hriat thu asoya indu le mukun te chu in nei lo se adu wanga chu tiang ron ti chu ni mukuna pa chun thatakin alo changa indu nu trapai ro chu aling hlar mai chu tian lo ti ti lai chuan khum lama trangin indu chu aron chuk ta heu mai le ngala apa te mu chuan indu chu lu le ngal indu nu trapa chu aling le zulta a au vak vak mai ne நீங்க நினைக்கிற மாதிரி எல்லாம் இல்ல chu tianga indu nu le paina harsana hansiam ta kha chuan mukun po chu haril ru ana veta indu nen chuan in bein in thena du tu ha soita indu po bathroom alu ta atrap na sahle indu nu le pa chuan indu chu bathroom ma wangin inti hluma tume moti in kongkhar chu han chum vak vak boka mukun chuan atuar zo to biglo athinarim hlea indu nen chuan in haw வாதல் தொடர்ந்து என்ன யாரடி கன்வின்ஸ் பண்ணுவா சண்டை போடாத ஆர்மியை மதிக்காத அந்த ஆள் கிட்ட வந்து என்னால நின்னு கெஞ்ச முடியாது யூ லேண்ட் திஸ் ஹியர் ரைட் ஹியர் indu line ting ai na hresilo ariru halu tuk chu bathroom a chun rei fe mai chu in khungta ma se to pa zong indu chu bathroom atang chun ron chuka anu le pa po an tho huai mai ma se indu chuan pasal tu ma anai don lo ti asoya mukun nen chuan atak takin in nei lo ma sela an thin lungin anin neya mukun lo chu tu ma dang ngai zone mo pasala ne mo atum lo ti indu chu na soi mau mai akuta chuan mukuna sipai number chu achukai hial nge ya Christmas alonia mukuna lungleng chuan omngai na ha hreta lo indu te na chun ron kala apa le anu chun thatakin an lo chon ma se a ma indu nutrapa thinram zet mai kha chuan mukun chu soi sakadua ma se indu pa chun lo khap thuai mai mukun chuan indu pa le anu hne na chuan indu chu a hmangai zia soya atel lo chuan at lei thei lo ti te soin nupuya tan chu na ron dil ta roi maya indu pa po chuan indu ril ru chu an hne thei lo ti hre chiang Christmas an lom na po indu chu atel ve du lowa an tan chuan mi hrang ang dai ani to chu thil chu mai na wang ani ti la a hailo chu wang chuan a tan chuan indu le mukun te in nei mai chu thil thra nei na hreta ma se indu pa chu soitongin sipai doctor lo ni to thina
Indona Sipai kalte an nupuite an mei thai tir mai thin dan te ha hrechianga chuwang chuan indupa chuan Sipai tu ma mak pa tan adu to lo ani chungthil zong po chu mukuna hena chuna hrila ma se mukun chuan tu te po hi engdin hmuna po om maila thi thut thei ve kan ni tho lom tin indupa chu thlema tum ve ngar boka atopo pa chuan indupo chu haron lang ve ta sia indupa chuan indu le mukun te chu om dun na phal sakta ni ain kara chuna nule paten harsa na sim sakma sela ani pani chu anin mangai ema wangin lakran thei ani lowa atopo pa chuan in nei po an remti ta hial mai இந்த மாயத் tuna chuan mukun po lieutenant rangin kapte na kai sang toa You need a lot of care. Kan honeymoon പോയിട്ട് നാട്ടിലേക്ക് തിരിച്ചു പോകും chutiani nei ta nuwa chuan indu po chuan naw lo pai ve ta goa lama hunan ma kumsang ni le som pakhat mars ni som pasari aloni tuna chuan indu chuan fanuduom tak arsu chu lo ring ve toa chuti lai chuan mukun chu Israel le Lebanon in rina chuan UNO Sipai ang chuna kala alo ho chuan arsu chu halo lian ve to hle mai chol ahman zo chuan mukun chuan Rashtriya Rifle lama lutin Kashmir lama akal don thu indun hena chuna shrila Mezora a promotion trap to thu chu anupui hena chuna shril bok ti chuan RR lama chuan Mezor mukun po chu hain report ta ava om natura chuan chita company commander angina omanga Mezor mithun chu hawa thlak donani tuna chuan mukun po Mezor mukun ti kaunita abel po chu an commandant Colonel Dabas chuan abel tir taboka Kashmir operation an nei dan ti chu commandant chuan a hril boka Kashmir chu atira chuan princely state ania anlal chu Hari Singh ani India le Pakistan anin thlen taka khan a khoilam ve ve ama o madu lova mase Pakistan chuan Kashmir chu arun taka wangin Indian hena chuan tranpuina hadil ta ni India chuan a tranpui main Pakistan chuan ramzal takala a chulai chu Pakistan occupied Kashmir POK ti a hriatanita POK a chuan helho tam tak an oma chung ho chuan India sipai te chu hanon room thrai fo train ani Kargil indo zo nuwa India thlona chu hijack ania helho chuan an phut mi ho wangin Maulana Masud Azhar chu India sarkar chuan achu lo thei talo achu nu thlani na chuan helpol chak tak maya dina chu helpol chu Jase Mohammed ti ani chu helpolan hotupa ber chu Altaf Baba chunia chupa chu Kashmira India sipaina tha an chak ber mai chuni ama manturin operation voisom pakhat nei to ania ma sen hlo chamzel achan po civilian ho chu in pen na mang thrina ama thlop tu mi puite chuan sipai te chu lungtein an lo tong ve thrina sipai ho tan chu ho chu ka thiang si lo ama mantur chuan khotual mi chu tanrol pui tur in Colonel chuan Mezor mukun chu thuwa peya chung lai vela mi zong chu ring hel vek turin atia amero chu za vek turin ati thung poilian tham a khoile ma nge ya man nge ya ngai tur thu a soiboka chu thil chu Mezor mukun akuta chuna tlatani ti chun Mezor mukun chuan chung lai vel hrechiang om deu Kashmiri sipai ho chu a kom tanta chung lai vela mi puite chu thiana sima thum tlat mai helho chu laom view ma sela mi pui zong chu na support chung lowa helho support lo tu te chu Mezor mukun chuan zon chua atan rul pui thi mangai don ta ti chuan Mezor mukun chuan amma saberin Altaf Baba te na chuna vakala apa chu hawa beta mase apa chu na lo chang bung le Mezor mukuna thu soite chu aoi truck lo nangniang misul ho hian kan ram hi chu san ula him takin kan om theyang hati mau mai si chuwang chuan mukun chuan chupa chu thiana siama tul lowina hreta ஆர்மி ஆளுங்க காஷ்மீர் விட்டு போனாந்தா போகும் உங்க பையன் மாதிரி ஆளுங்க துப்பாக்கி தூக்கு kumsang ni le som pathum me ni som paku alonia chuti lai chuan Altaf Baba chuan POK lama chuan helho chu training alo peve mek anjinga chuan Mohammed Latif po chu hom vea Altaf Baba chuan
helho lanau pang tak nena chuan India sipai huat na hatua India sipai te chuan an ram chu an lu lui tlata wangin an ni chuan an hno chua ngai ti soiboka chung na pang tak te thluk chu asuk sak thiam hle altaf baba chuan anaute ho nena chuan martar tur India sipai te thichil tur amamo thuwa soya chu ho chu lo ngai ven turin Mohammed Latif chu hati bokani chu thil chu Mohammed Latif chuan adila dil chuania altaf baba po chuan Mohammed Latif chu angai sangin aring to vio mai ni chu thalai te lo la tur chuan Abbas Nagaru chu altaf baba chuan thuwa pe boka chu thil chu en thatu te chuan Major Mukun nena chuan ron report ta Commandant Colonel Dabasan hena chuan Mukun chuan ashil fia an chet lak dan tur te po ashil vek bok interview an nei nam hun tur te po arsoi vek to boka ti chuan an commandant thu pe kangin Major Mukun chuan altaf baba man tur chuan anaute ho chu thuwa pe a insiam turin ti zui an che dan tur chu anaute ho nena chuan ashil fia an mai po tuam haulo turin ti an mika tur te chuan an mel chu hrechiang se du ti soiboka ఎవనో మొగత మూడా మొగతికి వరణం టెర్రరిజం ని యోచాలి ti chu kup sang ni le som pathum jun ninga chuan puluama chuan altaf baba man tur chuan Major Mukun le nau te chun thok chuk ta ni an interview na tur ina tra lat vak lowa chuan sipai ho chu arukin an biru thrap maya zan khu lo thima zan lo re ta view nuwa po chuan misual te chu ron lan ti om lo are na re ngoi maya aro lang don talwe moti mai turani ti chuan jinglam dar thum le ti borvela chuan misual te chu haron lang tranta mase altaf baba chu haron lang lo tuna chuan atha chang dol tu Abbas Nagaru chau chu ron langa Abbas Nagaru chuan martar tura in pete chu interview waron pedonta a interview lai chu video in cover vekan nia chung martar tura in pete chuan a impact chante chu an soidia dieta a then chuan an pate an lo martar to ti te soin a then chuan an ule naute an martar to ti te han soiboka an ramtan chuan an nun na hlan chu an huam ti te han soivek mai an in biak na zong chu Major Mukun chu na ngai thathei veka sipai ten an betrep tia chuan altaf baba chuan Abbas Nagaru chu haron beta hlau maya ron kala du thuwa soita Mukun chuan anaute chu chet ri lo turin thuwa pea ti chuan reiwa lowa altaf baba chuan chulai mun chu haron pan veta ni chuta altaf baba chu inchunga chen ron luta pahu hanga tak mai ania inchungom te pon zam tak zet mai martar tura in pete chuan trong kam man chep sul pal hlau maya chuthi lawang chuan altaf baba chuan chung ho chu haring hlel tranta ni ta tu te han neya an bing te an ver chung te chu altaf baba ngai na zong takan ni lem lo an thu soi zong chu Major Mukun chuan a khathei veka altaf baba chu chulai chun om ti a riat vele an hau tu chu turin thu pe zui ngal chuti line altaf baba chuan interview ho chu alo dop trantoa India sipai te point arukin anom na mun chu haron pan vezel bok martar tura hin pete taksa chuan Mike lo vu ruk vekania an koran pheltir ta ga chuan altaf baba chuan rechukta maset lai lutuk to India sipai te chuan ron lu chu ta si altaf baba le Abbas Nagaru te chu in tren rangin an tlan chia an nau te chuan India sipai te chu lo ka ve bok ma sela hual be an nia wangin an tan chun chet ngai na om lo ni sitin hain kale tak nak naka chuan misual pol tam tak mai lung le tiang manga sipai Behchhan tu te chu haron lang le ta chung ho chuan sipai te chu haron ti buai vele chuti line altaf baba chuan tlan chia talo tum ve boka India sipai ho chu civil ho chuan aron man ve bangin chen ngai na han ta na om ri lo ma se then chuan altaf baba chu an la ve zel thoa police le CRPF te haron lan ta ka chuan India sipai te point an na chu han thok le theita Abbas Nagaru chu an dang thei trama ma se lu chu nga man ri big lo nakina chuan India sipai te chuan
Abbas nangaru chu han thata chuti line altaf baba chu Mezor mukun te chu an lo ve bok India sipai lo dan tum te chu police te chu an lo dang ve zela Apple huana chuan altaf baba chu tlan chiain an hnunga Mezor mukun ba ka sipai dang te chu an ve zel Altaf baba chuan AK-47 magazine khat chawa nei towa bangkara biru chuti line Mezor mukun le nau pakhat chuan an dang thei rama Masen valu chu ngambi ri lo ani Mezor mukun chuan anau hna chuan silai muat la cham trap to ani a silai ka khachira ngatia chuta Mezor mukun chuan anau hna chuan Mohammed Latif chu atana en thatu ani thu soita an silai ka dante an tektik en kim mai chu Mohammed Latif chuan Mezor mukun hna chuan alo shil vek mai lo ni Altaf baba chuan ani chu alaron ka fezela Mase silai mu chu azo trap to ni ti Mezor mukun chuan a hretheya nakina chuan Mezor mukun chuan sipai te chuan chung mi pui ho chu andang zo don lo ani ti hriatin Vikram Singh chu midang te va pui tur chu na tirta nakina chuan Altaf baba chuan asilai mu chu hakap ruakta chuta Mezor mukun chuan chak takin alam pan chuan atlan pheita ani chu tlan chiata lo tuma mase mukun chuan ani chu hawa beita an commandant chuan Mezor mukun chu haron bia chiti lai tak chuan mukun chuan Altaf baba chu alo kap lum chia I'm standing right over his dead body, sir. An commandant Colonel Dabaspo alom kermai chuti lain Pakistan lama ve thung chuan helho tu te chuan chutan chin chu han lo shave towa an lom lo kermai India sipai te chuan Altaf baba ruang chi thlan lak puya chun thalak te chu indu chuan a hmuwa apasal boral taina chun thalak an hu che te chu chung tak chuan aen thlona chuan tu na hian Delhi chu hapan mekani Altaf baba han tha the wang chuan India sipai te chuan limin anlo lemaya Colonel Dabas chuan Mezor mukun chu Altaf baba atha wangin choimoina sang dong tura ari comment tur thu soya masemo Mezor mukun chuan keima zoin ka dong turani big lowang kanaute ho po hian andong ve ngei turani ti in anaute thilti thata wanga min tha ni mai thu chu ha soi chuka anaute ho chu a fak thiam hlemaya chutiang ani wang chuan Mezor mukun chu hanaute chuan an ngaina em ani chutiang a hanaute afak thiam em awang chuan Colonel Dabas po chuan Mezor mukun chu afak leya nang veki India sipai officer ta hini sela chuan ma kan son ngayang tina fak ve hilani pulwama thingtlang kho pakata chuan Altaf baba sun na hun na lo nei meka chumi te tan chuan Altaf baba chu zalen na sul tu ania misula ne biglo apa chuan ril runa em ina tra Mezor mukuna thu pekha oin Altaf baba chu in petur chuan ti sela chu haladam ni ve mai tur Julaya Pakistan thlop tumi puite chuan Altaf baba chu uim inan thalima anau rulbok anzinga chuan helho tu zinga mi thilte thei tak mai pakhat Asif wani po chu haron kalve boka Asif wani chuan Altaf baba phuba alak ngai tur tu chu mi pui hna chuan atiama mi puite po chuan anlo ho a anlo chon ve bok mi puite chuan ho in anlo chon ve boka Asif wani chuan AK-47 rifle chu akap tir zai mai chudi line Mezor mukun chuan Mohammed Latif chu noi som panga adon tur chu va peka tuma Mase Latif chu na dong du lo thlatina poisa an pek chu atan chu na tok ti soya chung thila ti chan chu eng dang ni lovin a unau pa chu Altaf baba chuan thichil bom ti puak turin amina chuti angani wa chuan Mohammed Latif chuan Altaf baba chu a ho ema chuwanga phubala haloni Mohammed Latif chuan Asif wani chung chan chu Mezor mukun hena chuan a hrila Asif wani chuan thalai ho hena chuan India sipai ho turin thuwalo soi ve thin boka chupa chu ala hnosak don ti Mezor mukun hena chuan hrilin a hmel chu a hriat biglo thu soya a chanpo anin muin Asif wani chuan a hmaya thup thlat thin ani zankhat chu Mezor mukun te anupui indu te le mukun anu le pa te chuan aloi video call an chung ko chuan hlim takin kar hlama ni sela anin kom thei zela mukun anu le pa poin an monu indu chu an duat ve hle afanuar su chuan Mezor mukun chu hangai ve ema ma se sipai ni mio wangin anin mun lemlo Mezor mukun chuan anu le pa tan chuan
housing loan alak saka anu le pa te chu in thataka cheng ve se adu ni anu le pa ten phone an dan huwa chuan mukun le hindu te po chu rei fe mai chu hanin belea ain ngai nain thlahel ve hlea amero chu ramin mezor mukun chu ako mio wangin duangang chu nain mu theilo ani chudi lai chuan Mohammed Latif chu Asif wani chu naron pana abong chu hati hlum saka hunda chu na hroi sangta chuta chuan Asif wani chuan Mohammed Latif chu athil ti sual zong zong hriat to thu asoya tu thu pe ka ti nge ani thu a zot bok mezor mukuna thu pe ka ti ani thu Mohammed Latif chu na soi ve maya achung te chu tina lo tu rena tia amero chu Asif wani chuan Mohammed Latif chu cricket bat chu na volhum tane arwang chu leya khain mi pui mu theya tar lanani chutia sakai huai vekina haron thlale taksia chuan mezor mukun chuan Asif wani chu a chui chian angai ta anaute ho chu chui chiang turin thu pe zui ta ne nikha chu mezor mukun le anaute ho chu peroring turin chuka chutia motora han chuana han tip ti mam lai chuan anu pui indu chuan aron bia chutian in biak lai tak chuan an driver chu misual chuan aron ka thlum tat mi mai hello chuan mezor mukun le anaute ho chu han lo ambu sani ain kapri zong zong chu indu chuan au hrevea hal hlau thong tak zet helpol ho chuan an driver baka sipai eng maza chuan ka hlum saka chumi nuwa chuan an atlan che zui le ngal mezor mukun chuan chung ho chu a zui thei tabik lowa indu po chuan phone chu lo lak chel rengin a pasal chu ha boral ta ni nge yangain a trap na sha hle sipai boral ta te chu india sipai te chun za takin an vuiliam ta anil ru po an hle habik takin mezor mukun aril ru chuana Asif wani chu zan mu nge du ta ne chumi nuwa chuan mezor mukun an autte zingami wo hit amat chu chol lai nakala a chol lak lai chuan helpol ho chuan aron kidnap mi mai anu chuan ron ma sela helpol te chu hanlo tlan cheto sia ti thei an nei talo Colonel Dabas chuan an ho tulam chu wa bein wo hit a chan chu na tur chuan operation nei arela masian ho tu te chuan an phal sak silo chu chuan mezor mukun chu adi thin rim ma an pu na chuan ti man ni thule an ni ho chu unawang mai an ni thu asoya chutia an trian pa anaw wo hi ta chan chuan phal sak lo chu mezor mukun chuan a hret him lo le mani ti chuan mezor mukun chuan chunglama tanga phal na po la lovin ama thuin operation chu nei zairel ta mi mai chuti line Asif wani chuan phone call lo donga Pakistan lama tra an ho tu te chuan altaf ba ai au tur thu an ron rila an onna lama ron kal turin an tiboka chutia kal hlan chuan ami man wa hi chu mundanga da turin Asif wani chun anaute chu thu a pe zui ta bokani police ho chuan mi puitam tak chu han mana chu rin hlelan man te ho chu Mohammed mukun le police te chun an dopa mase an ni ho chu han auruala zalen na kandu tin an aurual trup mai engma chu an hril mel lowani nakina chun Asif wani pa chu haron kalta hlol maya mezor mukun tele police ho nena chuan afa pa chu ron le se adu thu asoya apa chuan Asif wani chu alo tran lo hle mai apa chu rem na le mo na du mi ania police ho nena chuan tran puina haron ngen zok thingtlang kho pakata chuan we hit chu helpol ho chuan an lo kola watlang hua chuan aron kai chuak chulaya an lam tang te chuan we hit chu ti hlum se an dua watlang hua we hit chu ti hlum an tum ta ni chuti lai chuan an kara chuan mai tum engma zat anom vea helpol jian ho tu pakhat chuan nobang pakhat chu we hit alu tam tur chuan atia ani chuan a hre mel hle chuti lai midang te chuan chupa chu an lo au phur ve boka chupa chuan Hmuhnawm chu ta we hita asa ma chuan silai ron puk ta zot chot maya helpol engma zat chu an thal hal thrui mai
doing good. Measure mukun le nau te chuan we hit chu harot chan chu kalonia hel polba ka mi pite chun an tam ne ma wangin measure mukun te chun chu ha thalo hle maya masewani thla takin India sipai tam tak chu haron thlengta Cornel da bas chuan measure mukuna nau te ho chu aron chan chu kalonia sipai tam zo ron thlen ta ka chuan misual te po chu an tlan dar zo ta ne we hit chu dam doina chun shroyania anu chun lo ompui anu chuan measure mukuna hena chun lom thu alo shrila anthil ti chu dan alo angati ania measure mukuna tan po chuan thil thalo takani thei mase wo hi chu anaw ania atim meidania chan chu nge tan chu na ngai ni chunglama chung thil chu athleng chho thuya Cornel da bas po chu an ho tu te chu naron kam khat mase Cornel da bas chuan poyet ti reng reng lo measure mukun chu athop tlat mai ni chumin nuwa tang chuan measure mukun ba ka Indian Army ho chuan civil mi te chu an ti thata hle maya civil mi chu lam tra si man tuma a thlon in zir na te han pe a an thei to pin chu ho chu thiana si man tum ve ani du kha chu silai an ti fai lain an zinga pakhat chuan measure mukun chu aron ti pal hlau maya a silai chu ti puak palin measure mukuna konga chuan kap palani measure mukun chuan sipai dam doina a om chuan a kap tu pa tan khana poi thei don ani ti hria chuwang chuan an om nalama om adu ta doctor te hena chuan insona dil chu thil chu anaute a mangai wangani an om nalama chuan indu pa chuan ani chu halo en kola soitawangin indu pa chuan mak pa tan sipai chu adu lo hle tuna a sipai hliam tur chu a en kol le ta chu ni sia tuna adu lo ang ngein amak pa hliam tur chu a en kola ngai de ta ni sia mase chung thil chu indu tan chun ati ve chu ngai sini nakina chuan indu phone chu lo rein mukuna fanu arsu chu na lo la apa chuan ron be in ti turte hasila in chunglama ron chho tura ti wangin in chunglama arsu chu lo chho ve mai in chunga chuan mukun chu halo omreng to mai lo nia mukun chu tuna chuna dam thale to chol mangin an in lama aron ho lo ni anu pui indu chu surprise adu wanga chu ti anga ti chu nia indu an surprise taka chuan indu po chu alom ve le chumizan chun dalpo wareng wa zat tak chu dong ve nge yang mase indu chun apasalin hliama turani ti hriat chuan alunga chia atrapa ti chuan mukun chuan ani chu avat nem le ri amma anin kabri kha indu khan phone kal tlangin a hret toni kha chuwang chun apasal chu angai tu me mani எனக்கு ஒண்ணுமே ஆகல இல்லடி பாம் பிளாஸ்ட்னு சொல்லு அடிபட்டு வந்து நிக்கும் நீ அழக்கூடாது அழவே கூடாது வீசும் காரல் நீ ஆடுகின்ற வாசல் நீ காரல் நீ ரவுஞ்சல் நீ சார் அண்ட் தேங்க்யூ ஸோ மச் சார் சீக்கிரமா ரெடி ஓகே achol hunte halo zole ta measure mukun chu in lama chuan a om le thei talo adiuti na mun lama ale le ngai ta chuti lai chuan jen ke in thlan an don hnaya chu in thlan chu hel ho chuan ti buai nge an tuma asi fuani chuan chet la garon tum ngai don ti po India sipai te chuan an hrechiang chu laka chuan in ven an ngai ni in thlan ni chu halo nia Kashmira chuan vote tla thaphian mai mi puite ne na sipai te chu an tran rul thata wangin mi puite po chuan sipai te chu ring tokin vote an thlak thar leya mase vote thlak an zo polling party holam pang chu hel ho chuan an lo ambush tlat mai asaf wani le anaute ho chuan polling party ho chu lo bein security te chu han thata chu mai ba ka polling agent ho po chu lo ti buin an lo soi sa EVM ho po chu han lo ti chevek mai lo ni chumi zan chuan measure mukun chu amu hil hlei thelowa amo phuna len tok lo in in ria an area chuan hel ho chu an du tok in an che boxia chuwang chuan aril runa hleya indunen chuan in video call in zana chuan lim takin nan in kom thei ta ni zan khuai na in video call a atuka measure mukuna aron har chuan anu pui po chu alo mu hil ve ba mai chumi hun chu an video call top na ni turani ti an shereng reng lova
chumi bak chu I'm video call to don lo ani atuk zinga chuan tuk chuan nei lari Mizo mukun chu anaute ho chuan aron bia asif wani chu a omna riat thu aron soya asif wani le anaute ho chuan in pakhat chulu chirin in chunga mi te chu an hreng betlat maya in chunga chuan aron lut ani chuan bomti puwa an vau boxi chuwang chuan sipai te chuan chet lak ngai na han hrelo helho omna lampana Mizo mukun te han kalai chuan mukuna fanu arsu chuan apa chu haron bia indunen chuan a impe zuai bok ti chuan asif wani le naute hoina mipui an hren be na in chu han vatleng ta abulan chuan vakal nai ngam mani lowa la fe atang chuan an thira asif wani papo chu han ko ve bok aurin na main apa chuan asif wani chu in peturin na vatia mase asif wani te chuan tukvera tang chuan silai ron kapuk chiam mai mipui te chu han tlan dar zota helho chuan ron chuan tum boxi lowa mi an hreng tlat boxi Mizo mukun chuan valu chu mai chu du to mase Cornel da bas chuan a phal saklo mase zana chuan Cornel da bas a phal nain in chung chu lu chu turin Mizo mukun le naute chu han che chuk ta Yes sir. Okay. Yes sir. இந்த வீட்டை சுத்தி ஒருத்தர் இருக்க But sir, You cannot go in. Urwa lele sir. We have to find an alternative. You can start now, boys. Mizo mukun le Vikram Singh te chu hin chunga chuan lutin chulai an mi hren be te chu han vachan chuk ta ni an mi hren be te han chan chuan nuwa helpol te chu tha chi mi ngai tumin an ni chu an lu chun zom zela nakina chuan Sipai Vikram Singh chu Misual te chuan aron kaplum ta atopa chuan asif wani le Mizo mukun chi chu han chuan ta an pa chuan a in vei tu na sa le na sa taka hanin suak nuwa tepa chuan lumin pistol pakhat chu han ti puak pal hlau maya chu chuan Mizo mukun po chu hap fu ve ta ne nakina chuan Mizo mukun chu in chu atang chuan aron chuk ta anaute ho mu thei turin na bana ron vai anaute ho chuan an lo lom thiam hle ma se reilo te a Mizo mukun chu a hliam tur lawin le a chuan a tluta thlor mai Cornel da bas le anaute ho chuan Mizo mukun chu han va chiaw aw ngala ma se a hliam chu alon na em mani damdoin lama shui ngaw ni ma sela Mizo mukun chuan a hliam tur lovin India mi puite him na tan anut na chu halo hlam ta ni chuti lai chuan indu le arsu te chu tui takin an lo mu hi la atuk jing kho lo war chuan indu unaw pa chu hanina chuan ron kala indu chuan a phone call a chang thei si lowa chuwang chuan ani chu apasal thi thu ron sil tura ro kala lo nia a unaw pa chuan ril runa takin indu hena Mizo mukuna thi thu chu kha sil ta indu pa chuan adu lo danang dewin mei thailai chu hamuta ma se indu ero chuan pasala sipai ane ni atang khan sipai ani ve ngala ni ti ain hrechianga engpo tok thei turin aril ruwa puat sa na save hlea apasal chuan ramta na nun na a hlana ni ti hriatin aza tak zet ti chuan Mizo mukuna ruang chu za takin India sipai te chuan an song bola zana chibai hlanin azom theyang berin an tuam lom ta nei
tichuan indu chuan apasal Mizo mukuna Huaisen awanga alo mandon asoka chakra chu India ram president nena train abadong ta mishingina ramtana ati thei hluber anun na chu Mizo mukun chu na lo hlan ta maseng tignia ma Mizo mukuna ping chu India ram adai to lowang tichuan movie chi lo top ta ne clear tu te Turkish serial kha tichu tumin ka in but sai vengia mase India lam on lowa Pakistan lam an ona sat ema wangin Turkish serial chu huneng ma chen chu ron ti chu lo tumang atop te lo thir chawain ka lo me lo damulo cellular fin dan en mulet thwe kan tum donia